Awle, tun tumah chuan ka thianpa Malte chetchhiatna Patuan ka rawn chhiar dawn a, ngaihthlak a nawm zawk nan keimah angin ka rawn chhiar mai dawn nia. Khawngaiha min lo hlutsak hram turin ka ngen a che u. A kum chiah chu sawi lang ta lo mai ila, zirna run sang bel turin neih thinglung khawng leh tlem puk belhin chhungten phaiah min dah ve a, hostel-ah awmin vaiho nen kan inchiah piah a, mipa leh hmeichhia hian dawm hran neiin inkal pawh chu sawi loh outing hun pawh a inang thei thin lo va. Tichuan le tlai khat chu mipa outing ni a nih avangin kei pawh chu chhuak turin phur deuhin ka insiam a, ka insiam zo hostel campus a ka kal lai chuan ka hnam dang thiannu pakhat hian min lo au va, Malte, khawngaihin thil min lo leisak mai teh a, a rawn ti a. Aw le, eng nge i mamawh a? tiin ka zawt let a, ka thiannu chuan, Kotex ka mamawh a, damdawi dawrah khan an nei a, min lo leisak mai ta che, a ti a. Eng nge Kotex chu ka hre mai lo va, damdawi dawr a tih bawk si avangin Corex te, Codex te ka hriat ve avangin damdawi ni turah ka ngai a, ka rilru te te chuan ka thiannu hian damdawi a lo ti ru ve thin a niang a ka ti a, mahse engmah sawi chhuak chuang lo chuan pawisa chu la in ka kalsan ta a. Tichuan kan hostel atanga hla vak lo bazar tenau kan kal ve fo na thinah chuan ka mamawh vel chu ka lei kual a, ka mamawh te ka inlei zawh chuan ka thiannu thil min chah leisak tur chuan damdawi dawr chu ka pan ta a. A nghaktupa nen kan innel ve tawh avang chuan tlangnel deuhin Kaw taxi nei em? ka ti a, dawr nghaktupa chuan min en vung vung a, Aw nei e tichuan a rawn nui chhuak ta. Ngaihthat lohna em em pawh nei chuang lo chuan ka la nuih let vel a, Engzah nge i duh? tiin min zawt a, kei lah pek chuanin Bawm khat tiin ka lo chhang a, min nuih vur vur pah chuan I duh tak tak maw? Mi ti leh a, ka ngaih chu a tha chiah tawh bik lo. Aw, duh e, ka tih hnu chuan Kotex nge mai chu a rawn la chhuak ta. Damdawi lam reng reng a lo ni i khaw lo mai. Min nuih thaw chung chuan min pe a, pawisa pek pah chuan min tuam sak rawh ka ti a, nui vur vur chung chuan tikhan tuam tuam loh khan keng la a ni mai mi ti a, kei chuanin e a chi loh lutuk a chi loh lutuk ka duh teuh lo mai. Hetiang a ni tih hria ila chu lei pawh ka lei sak miah lovang mawle tiin ka chhang a, nui thaw chung chuanin i hre lo tak tak a mi a tirah khan mi ti a, aw hre nang damdawi dawrah i ti bawk sia Corex vel ho ang turah ka ngai a ka tih chuan a nuih zal tuk chu mi nuih ta chiah chiah mai a. Lo lei ziah rawh tiin mi la fiam zui. Hostel ka thlen hnu chuan ka thiannu chuan nui var var chung hian min lo chang a, I rawn lei thei em? a ti a. Kei chuan, Aw, mahse kha vawi khat mah tih hi min thawn tawh suh ang che tih pah chuanin tum hmuk chung chuan ka pe a, tichuanin dawm lamah chuan ka kalsan ta vang vang mai a.